Oh, oh, Pathian nang Lalber ni. Ti base KAL DAN kha ni lar tak mai ni hei la chu solfai han in tai la tu na kan play kha do mi fa so do ti do la mi so ti do so la so fa do fa mi fa so do ti khan piano te keyboard play thiam tak tak chuan veilam khan a bass line khan lo play ya ti khan ding lam hian a soprano te a tenor te contralto te pawh khan lo play thei ta ni a bass kha kan an ti ve chinanga ti khan ngi china kan tiang khan do mi fa so do e ki ania Christian labua ki dik takani sang ko pang o Pathian ang Lalber ni kan a soprano in kan sa do na ni tun kha chu bass kha kan han sa chin ni o Pathian ang Lalber ni kan mi en kim kan ruat irangถ้าเตียงคานa moi vak lo mai thea KAL DAN pha kan an sui ve ni kha bass kha o Pathian ang Lalber ni kan mi en kim kan ruat inang Ti khan i du tok phot mai